mishing tu po hian dream kan nei veka hlotlin tuma be tu te zinga pakhat kan ni ve a kan tuma san pau le kan be ni satangai chin ata tol te tein ka tumram ka chongkai chho ve zela college weeka stage atin ka college lu tir changa ka dream ma saberani kumte la ka thorim na ka phaulang ve theita ma se thileng kim hi ka ta na acha chho ve me ka mokati hian buala tam takin min lok mok le thin show de ni atak thina wangin ka hoa zirlai ka ni awangin zirlai afuka sangaya karthum chung ka dam le theilo boka personal stress nen ke di som don lai ka hlawa consistent ka tum paule ka ma boina ron chuak thin ama ka chuan chair turte hunol no kha nan te riluna wangten gym kan kala social media platform chete kan nei ve chana kan be sei pak ngai lo ka tuna chuan ke mani changa be sei ani to si body dysmorphia mani trying ti tok lo na kan nei lian tel tela tummu mal nei lova gym kal thin kha kan kal rei tial tela kan suang to le be sei kan thlen lok lo wangin kan ril ru ha mitam tak chuan shortcuts an na tamai chin hun binaya thil eite e tur big omte e chin tur big te mania e tur zong in siam te achang chuan an khovel bi an chen lu tu wangin reality kan po phalo fo thin ti dan tur ka shia ti tur dik ka shia ma se mala turin ka pen chok theilo fo mani downfall ngai clear dunia engma ti lo top chu thil nuam takani lo body dysmorphia vang social media ka in nan tlema tuna hi mi mal har satna ke ma ngin ka sut kian thei nen kan in be me kani har satna le boina chawa kan focus chuan tu man kan tum ram kan khing lo atluan reng thei lawa khovel hian min chin chang nei fo chumi hun puat lu lova thau chuak le chin te chuan lo tin nan chang chin被动多年，个被动非爱咯。跟我几万面 support 都等，面对冲突个被动咯。阿布勒张啊张塔嘞，博爱些，张塔嘞多波尼些，诺唔得个我面罗见地咯，个被动非爱咯。多波尼啦，头嘞咯。为啥一路转，为了头嘞咯地尼啦，跟他们一转。Kung saan isang nipanga, Mr. Mizoram. Here I come.